video masa khanin one dimensional array one dimensional array kan zira tuna chuanin two dimensional array kan zir dawni hi one dimensional array a awm dan a lan dan chu nia chuan hi two dimensional array a lan dan chu ni array reng index value kha 0 tangin an tana 0 4 hi a index value chu 1 0 nia 1 ani lo ni ti hre tur ni 0 tangin an tran zel chuan 0 1 2 3 4 5 6 7 tiang khan kal chawa chuanin a index value kha two dimensional array a po 0 a thawa in tana ma se heta hianin 1 1 in ka zeka chan chu hret thiam awesome theinan keima nin matrix kan lo hret to wangin matrix a 1 1 atang an tana wangin hret thiam awesome theinan ka tia 1 atang ka tana chuanin hi two dimensional array a lan dan chu nia chuan hi 1 1 hemi 1 index value chu 1 1 ani a 2 index value chu 1 2 nia omzia tak chu two dimensional array omzia chu one dimensional array in bel khawmina asiam ani antinan hei one dimensional array nia chuan a hnuai hian dang lo le ta se a dang pakhat one dimensional array tho a chunga mi nen omsa ne nai a in combine chuan two dimensional array ron ni mai don ni chutiang chuanin a len zong le a sei zong vel khami kha chu a in combine tam le tam lo khan ni mai a chuanin hemi hi program in kan soi fe don ni chuanin helaya question in zo chu write a C++ program to print two dimensional array kan zir tu chu helai value hi print chho dan kan zir don ni chuanin chu lo ba ka chuan heta array one dimensional array siam dan chuan siama a value da lu dan kan ziranga chuan a value kan da lu a print a chho dan kan zir bawk don ni vi code 8.cpp I include int main antia int arr hi array name tu nia chuan hei hi tiang hian array one dimensional array chuan kan ziaka tian a value kha kan pe maximum value da thei kha chuan ma se two dimensional a chuan ti hian kan ziakanga tikhian two dimensional array ani ta hian a value a da thei a maximum value kha kan ziak ve le bonga hi two dimensional array declare dan ani 1 nen khan ang lo ti hre tur ni chuan I hi for loop man tu nia j poi for loop pahnih kan manga dona chuwang chuanin I le j kan declare a for loop pakhat na I is equal to 1 heta hian 1 kan hmanga wangin 0 atang kan tran longa array value chu 0 tangin a intana ma se 0 tang kan tran lowang 1 hret fia thiam awesome zawk nan 5 thleng kan tianga I plus chuan for loop thar kan hong le ang j ni tonga equal to 1 j is less than 5 j plus chuan ta hian cout tian enter element of index antia I j c in
tia value kan la chu lu don ta chen ne arr I j itu na an soi fe ang for loop pakhat ama sa jok hian enge ti le for loop nung jok hian enge ti hei a chunga mi hi inner for loop lo ti taila ming lo pe la hi outer for loop ti la ming lo pe taila a mor a chunga mi jok hian enge ti kan ti chuan ama sa bera chuan I hi 1 ania chuan for loop kan thukla a chunga chuan adang for loop pakhat kan mule a j lo nia j hi 1 lo nia chuan ta hian kalanga cout enter element of index I chu 1 nia tira heta han 1 nia j po 1 nia la hian 1 ron print anga I j chu 1 1 helai mi 1 1 tianga chuan ta hian a value po hi helai address kan da lon tur value hi I le j nia I le j chu 1 1 nia array index value 1 1 a kan da lu thei tinga ni chu tiang zer chuan helai loop hi ain run lenga lai j hi true lo ni tonga chuanin index value I j I chu 1 ala 1 ala ni chara line so son ve lawa chuan j hi chu true lo ni to a 1 2 1 2 chu helai hi 1 2 nia chuan ta po 1 2 index value 1 2 helai 1 2 a hian kan da lu thei don tina ni chu chu tiang zel chuan in ran chara nga helai hi j hi panga ni huna helai hi false anga chuan helai loop a hian upload to lo nga chuan kan outer loop jok a hianin akalanga kan outer loop jok chu lo increase ve tonga I kha 1 ni thin kha 2 lo ni tonga 2 lo ni chuanin a chuk thlenga helai hi 1 atangin a ronin tran lenga kan declare na angkha ne chuan 1 a ron ni chuan 1 a ron ni chuan 2 1 ani anga ta hian 2 1 a ron print anga 2 1 value kan da lu thei don ta ni 2 1 chuanin array upon jok in na tho tak chu heti zong hian increase a chuk zong in chuan helai mi phei hian increase ve na chu a phei zong in tian phei zong char hian tikhan nia hei hi a value lak lu dan array value lak lu dan ani a chuan tuna a print nan po for loop ani kan hmanga for I is equal to 1 I is less than 5 I plus plus for kan tia j is equal to 1 j is less than 5 j plus plus chuan cout kan kola arr I j chuan ain sik dual lo nan tep kan dang slash t hi tep ania tep on zia chu space patni pali dang ni chuan hemi ringa ta kan print chuan helai hi 1 2 3 4 en print nga chumi zo heta phei zong in 5 6 7 en print phei anga ma hetiang anga alan kan du chuan helai row pakhat a print zon hu hian new line kan danga new line kan call anga heta hian chuan helai hian hetiang chi hen ron print mai don ni new line call nan cout kan tianga new line chu slash n ania chuan kan close a tikhan kan zo kan compile sinanga error lo chuan adik tura angaila cpp error lawa slash a dot out error lawa chuan hemi ang che hen da lu taila 1 1 index value a hianin 1 1 2 a hianin 2 3 4 tiang zen han da lu taila 10 11 12
13 14 15 16 tikhanin kan array chu kan print chuak ta a kan two dimensional array chu hetiang hin aron in print chuak a entirnan lo en chiang chin tai la 1 index value hian 1 kan da lu ta hi 1 index value ni chuan helai hi 4 index value hian 16 kan da lu ta hi 16 ni chuan dik ta thlapa hi array tuna kan program zia zo chau kha che kha array two dimensional insert value insert dan le print chho dan ani